Zovit kan lo kia le ta tun chuma chuan unau khongai thak Hilton sister te hring nun kan bi chiang don ani khovela sarka sai so lung chia thak ber chu Hilton sister te so I mu huna chuan I hre thiam nge yang he unau pani taksa in zom tlat mai hi an moin telen thatak mai nei an ni a ma se huna local zela ato pa chuan tuman an thasang tame ulova khovelin a thei ngil tan mek ani Daisy le Violet Hilton chu faigo pakas phir an tiang chi hini in an hnung zanga hian an in zoma circulatory system heng lung vein le thisen kalkong sang sanga te chuan in zom tlat ma se taksa peng sang an nei ve thunga Dr. Tepon Hilton unau hi zai ran thei ni lova an ruat awangin tiang hian an thi ni thleng hian hring nun an mang chaw ve ta ani an mani hring tunu chuan khuanu hremna a chunga lo tla in Hilton unau phir mak tak mai chu a hringa chuan a ngai mi maya ti chuan ama chhor hrin tu Mary Hilton nena chuan an unau chuan hlanin poisa tlema zong nen a thleng puita ani tiang chuan Hilton sisters ti ming po hi alo chuak ta ani Hilton hian ai len khol buk nung lampin dana chuan an unau hian a khunga an mani en tua piang nena tang chuan poisa alo la thina an mani thalak te chu postcard koma te chuan tar langin sumdon man a mang thin ani kumsang kha kuwa sompanga lo her chuan Hilton po chuan unau khongai thlak tak te chu America chuan lupui atumta a ma se US official ten an rem ti ho lo mai nasa fea local media te na tangkopa thunei tu te andor nu a chuan Daisy te unau chu a hroilu theita rama atopa chuan San Francisco thlengin ta chuan Hilton unau khongai thlak takte hun chu alo in tran chhota ani Hilton unau te hi San Francisco a hian an unau nu iditile a kopui balloon zuar nuisa thlak tak nen te an cheng hova an mani an call tu Dr. po chuan Hilton unau chu an fin zia le rul chak zia a mu chuan mi pui tam tak ko khomin sum le pai tam tak hai lu theinan an man thei don ani ti a hre chiang le a Hilton unau khongai thlak tak te chu an thut mai mel ta ho lo gismodor nang chuan Hilton unau chuan zai le music instrument play te chu an zir chhota a thamno tlang niar te ha in mi pui chi bai book dan le mi pui mit la taka dan tur te mi puyan ma ni lo lom tu te lo chan le dan tur te thleng chuan engkim mai chu an zir fai vek ani so an nei masak berna chuan edit le mayar te nu pa chuan ron hruain Hilton unau te hian an ni chu an nu le pa te angan nei an ma ni chom seilian tu angin mi pui lama chuan an soya atak tak rama chuan mayar te nu pa hi an nu le pa an ni ozong lova Hilton unau khongai thlak takte tlan chu lawa an ruma veng tlak tu te an ni zok ani mayar sahi sumdong thiam le misual tak mai ani a anu pui iditi athi nu phei chuan Hilton unau hi aman en kol sovin America a vout vels te sa te chuan sum tam tak hailu nan mangin free lovin a chai kwal chhota chu ani ber mai Hilton unau te hian an ma ni pol hian contract an mu ve ngai lova tin an hun ol zong chu in sirnan an mang zo vek thin ani hei hian an sum le pai tho cho te chu puntirin langma se midang om ve lo na khovela chuan malngoi ngoin om tir thung si thin ani kumsa ka sakwa somni alo ni chho phei chuan milar tak an lo ni ta a milar le ming thang tak tak cheli chaplin tele bap kho patinen pon perform tlang ta zak zaka heng hun lai hian Hilton sister hian sum pai pon hailut nemin kar khata US dollar sanga lai te an lo chuak thin ani ma se chung an sum le pai tam tak tho chu te chuan anip te thleng ve ngai si lo mayar chuan a hui fai vek thin ani ma se hun lo in herzel chuan mayar kut atang chuan rem chang adaron chu pui mai thei lo thir zel te ang Hilton unau te po chu puiling chho ve in thian thatak mai heri hudini an nei ve ta a heria chuan Hilton unau din mun chu zir chiangin an pasron nom chen du tak mai Bill Oliver alaka chuan dan remi roya king turin thu aron ta a
ma se hi Daisy le Violet Hilton biography a lan dan chuan Hilton unau tan hian a pasalina hun aman nem lutuk awang hian annu hian Oliver anena in thenna le kha hi buat sain chengtam tak sein ukil arwai to hi alo ni a Daisy te unau chuan ukil thatak mai roi tur an mufu ta tatang chuan ani an unau din mun la pon zar ngai lo chu pholana om tak ni anukil roi chuan Hilton te unau din mun dik taka hria chuan mak ati tak zeta Hilton unau mayar sanena anin zom tlat mai le mayar san cheng tam nena nuama tola tangkatam tak tak alungte vomral mai la ya anni unau vin cheng khat pon hum lo ti te an hria nu chuan mak ati ina khongai tak zeta theitop chu an ukil roi nena an be nu chuan mayar san hena tang chuan lak ran an ni ve ta chok ani kumsa ka sakwa samthum pakhat ani a Hilton unau tani thar aron chuak ta khokhenna diklo takata chu zalenin Hilton unau chuan an be sei pha ngai reng lo US dollar singriat lai mai chuan hum ve taran mai a Violet le Daisy chuan chutian hanzalen ta thut mai chu ti tura berpo chu an rathiam lo hle a US khole tuini na hanein an kumurul puitiang angte chu an han ti chho ve a ma sen sum le pai tam tham ve tak te po chuan han chen deuh chu dol bi khek lo le reilo te a party na tur sum po chu an nei lo le ta reng mai adik tak chuan Hilton unau khovel hi soidong khana zim hle a mi puima valan vel le music zirvel chu an ti thin ber chu ani a mihring ko sak phung dik zok te han ko mu tu chu nei ve hek lo le poisan han nei po chuan man dan an thiam lo reng ani chutia poisan nei tak lawa chuan an ma nia sum zongin entertainment company then khate dorin manager phakar tak tak tenen chuan an thon chole ta ani Daisy le Violet te chu sarka sai so sang sanga te chuan ron lang la in film angrang ten an so te chu siam ani chawa chung an so te chuan an ma ni mai pi lama piang sual ram tui leilo tam tak te chu tel ve thinin tu ten emo sum tam tak lak lu nana an man te chu an ni chove nok hlom bok ani heng hun lai hian an lan na film then ka te phei chu European rama te chuan a hlom tin an khapa heng ram khap tu a hian an pian le mur na ram England ngei po chu atel ve ani mangai la chungchang a hian Hilton unau hi an khongai thlak le a an unau hian du zong te nei rangin ngai zong te po chuan han nei thin tak na a ma sen ngai zong te nei na in kung kai na thu zok nei chu thil har sa ni tlat mai Violet hian remoi tum thiam le boxer te chu ngai zong an nei ve ren rona ma se to pa chuan band leader Morris Lambert anen chuan tiam tlate ti zai an rel ve ta a awan lompui om te reng em Violetin pasal anei don ani chu ma se van doi thak tak main in nei phalna license an handil chu an dil na hnol sak an ni tlat mai ukil roya ti dan che sang somni pakhat lai mai ne na tranan kho hnu po chuan an dil na chu pom sak ani ta chuang lova engamo thilawang chuan an in then le ta ani ma se to pa chuan Hilton unau tan thil thar aron thleng le ta a Violet chuan an lam pui thin James Walker Moore chu a reilo te chung anei le a tin Daisy pon vaudeville dancer Harold Estepan ei ve le ta a ma se ni po hi kar ni kha chung lek tak tak in nein an then ve le ta ani a pasal ne chung chu reilo view ma se a Daisy chu arai man tatlat mai Daisy in fapa anei nu chuan an unau hian thu tiamin fachung chang soi to lo turin thuan thlung mi mai ani kumsang kha sakwa somli mel alo lan chho chuan Hilton unau in hlona berthin vaudeville po chu alo tu sop veta Daisy le Violet pon roi tu an nei talo kumsang kha sakwa somnga lo her thleng le a ta chuan Hilton unau tan chan som ve le hlo mai Change for Life film ate chuan an han lang vele zara ma se hemin nulam hi chuan har sapna thuk tak mai an tong chho tan ta he movie story a hian pakhat jok chuan ngai zong neya pasal nei tur ani lai chuan a phir puinu chuan du lo takte hian a lo du lo boxia ti chuan van doi thla takin Change for Life film siam tur chu a lo chamta a hemin nulam atang phei hi chuan Hilton unau te hian entertainment industry a hian
arwai tu an nei tameu lo ani an tang ko hum lai atlem to box sinen yang tia han pe pun tur nge ti chu an hre thiam lo hle a hun tam fe ngai to na an sen nu kum sang kha cha ko som nga chuan Miami a chuan hot dog dor an hong ta a an dor minga po the Hilton Sister snack bar ti in ming an vo nge nge a ma se re lo te an sum don na chu ta chia in an menu ta chuan customer a ko kal thei tamang lova an dor an siam kum sang kha cha ko som nga la chuan an dor chu an khar le tangot mai ani an dor siam an lo cham hnulama pe chuan Hilton unau te hi mi te khong ai na wang chawa dam ko chok an ni chhowe ta chawa motel nei tu pakhat chuan lo khong ain an chena tur mun ngai tu sakin ni khata voi thum cho a pe thina tin ei chop dor nei tu chuan khong ain dora thil buk vel turin arwai vele boka amhalama anun dan nen chuan in thlawin chutiang tin muna han kho sak chu an hre thiam lova har san ti hle mai ma se huna local zela ngaya chuan an nei chhowe ta a he ei chop dora hian Hilton unau hi kumsari chung lai mai an thok man nge nge ani kumsang ka chakwa somro pakwa January tha chuan an Daisy la Hilton chu an na to na muna chuan an mel mu tu reng om talova an thona dor nei tu chuan a phone thina ma se chang tu reng an om thei silo ni ni chung lai mai Hilton unau an re tak vung nu a chuan don nei tu chu angai a tha thei talova police lam a phone ta a police le don nei tu te Hilton unau in lu thlenga in an balu meu chuan Hong Kong fluent ti mai hri awang chuan an unau hian an lo thi fel der to hi alo ni a Hilton unau te hian an thlan leile tur sum khol an nei lo awangin an mel hriat fa pa thlan tromin an ruang po chu ta chuan zan ani ve ta a an mani sunna po hian mitam pung khom lovin an thopui le an thian thatlem ten Hilton unau khongai thak takaruang chu an thliam ta ani ole khati zongkha tuntum video a kan ngai thak theite chu an ni le ta a next video a true story ngai nam tak nen kan mu le don nia